ole Microsoft Office Excel kan zir do nga chuan tun huna hi chuan in introduction ante ani dan tlang pui soi fi nan te kan ma chuan possible in head start button ha hian program ang tho khan click anga tuna hian Windows 10 ka man awangin a noi lama tiang role thatai la eta Microsoft Office ti kha lo ve mai ha kan lut anga role khata zel ila he ta hian Microsoft Office Excel 2072 kan butani tikanin Office button na kan lu sim hian Windows 10 ani ma 7 ani wa na po mangila ei noi lama hian search na ni mo ta hian full of zuk chut po ngai lo Excel ti rimot po ka han chuila kia lo lang maya tikhan kan click anga kan load chu ni mai kan zir dan phunga sim hian ti hian practical in thil kan zir chawa mai ro chu board exam tur kan niangin practical le theory khain kop zel ani chu wa chuanin tuna hian tia zan tim kan han zir chau tut ta hian kan tum bela chu Excel thiam na tak tak kha in nei apoi mo bera masabera ei huna po va thoking en chi po Excel manga tho chi sim ka khoi ngai ta sela khami thiam na kha in nei to rani chumi chu practical hete kan zir tut ta tum ber chu ni chumi phena che chuan board ani chuan hei eng board exam a po som po ni sela po som pa ni po practical tel nang chi sim a chuan a theory kha exam center a kan ve exam a practical kha chu mahni school mahni college mahni institute kan exam chin kha tiang che chuan tuna in exam dan tur po hi ni don ani chu wang chuan in practical atia kan en mek lai hian a theory ang zong pon rong kal dona theory ang zong pon kan rin shol don ani I kha shatai la chuan en kip mai khi theory ang zong kan en chuan theory a question ani thei vek mai khi lo lang zong zong khi ti chuan Microsoft Word te lo zir to kan ni boka home chung chang le achunga thilom te kha va soi fia bak ngai to chunga insert te page layout te kim mai kha ai lang vek ani ta chuan heta kan han lu phata lo lang zong som ni question chun ni ha thei theory ang zong kan thil chuan ei tuna kan han du chia a phek lo lang chen chu khi ming te ron hal veka symbol ne chen chu ming tel to chong lo symbol mut te ani ta ti chuan han soi chin thuak po hian en tiang kan soi chin anga helai ringot po hi office button ani he symbol ki ron ti han se hi nge ming kita se office button ti kan helai thil lom pom ringot po quick access ani ya ti chuan helai phe hi title bar ani maya a title la chut lai hi ni le maya ti kan Windows control ti te helama lo omanga ti zel khan helai thil interface ringot po hi home ti te insert page layout kan ti ang chi song te po hi ribbon tab ti a ko ani chu tiang bokin a vawiin kan soi seng lawanga a hnoi lama po an ni vek ming an nei vek ani hnoi lam ho po hian ta chuan hi in hriat ngei tu thil ani a chiang tak mai mahni in lovin en thei ni kan kot mu chewanga info na tang te po khan han browse anga Google a khan mo en tirnan Microsoft Office Excel Windows 11 yang si de kan search ta wala achu ti du po ngai lo Excel Windows 11 ti remote po kan search ta wala kia lo lang tor mayang chuta investors chi khan hela image ti azo kan an lut nge ula kan image kan en kim ka alo so re to en tirnan akhoi mo ber hi te hin ta se click tai na ki thil chi sang lo lang tor ho kan ning le ko dan do nei vek ti chuanin in du ka picture ra chang khan chiang le zo le chip chiar le zo in mahni punin lo en thei ni chuwang chu khalam pang kha chu thui tak kan soi lo ronga kanin ko bu ni phot ro se ti chuan Microsoft Excel hi spreadsheet software tia kau ani bokani man na bela chuan mang thun tak le sha tak puin omanga calculation khoina ni calculation of si po belle pai pun tir le sem khang zong ka kan man chin kan man common element calculator ai hian ale tam takina chak zo ka le athil ti thei te a support te kham kha tam zo fe ti chuan a vai le soi tur zong a knowledge zong ka kan soi seng wanga atlang hui a function ban te kha tu introduction a chuan soi kan tum don ani ti chuan tuna hade kan mu phat mai hi worksheet ti ni tuna worksheet a kan ne hi a zau mai ti hian role khatai la si lam bilo em taw la hi
vertical in 1 2 3 in a row hi in tirh 1 2 3 in tirh han roll khatai la khi hu ta chu khazel ni le nga roll thamom don ni le nga roll tham tak zet chu wang chon he spreadsheet pakhat he worksheet pakhat hi azau em ti kha chiang a row tam lam ringot boka roll khata chai chu la ni le nga roll thamom chu tiang bokin a column hi he a b c in a kalphaya en phaizel tai la he lama hen ke phaizel tai la atopa z alo top che khan a tinin chan velia a b a c a d a e khan a z khan ni lenga chumi lo to puna b training chan velia khan alphabet zong kha a in reverse school chu kui thak mai ni alo ni chon column tama tam dan tu je chu kan mi thla thein ka ring ta chon shian na ti zawa ka soi pa ma zelanga tuna hian chumi ka soi lai chon hei ka soi telang hei tabular form ania Microsoft Excel chu table la ron nga top tiken line in rin chia a fialo rian ke ki imaginary line ang dewani kan duwa kan man chang ka thei to kan du lai kan pai theya ti khang kan du lai kan da be theya kan pot zawin kan pot te theya duang ang in table and chi po siam don teila page maker a chon table kan bala chin editor inside object la adobe table 3.0 chanin chu tiang pokin Microsoft Word a po insert a table kan insert thei ma se Microsoft Excel a chuan khang te ya all sam le chu table insert sa min lo pen nei ta khang kan duang ching kan mang chang ka ya kan du lo kan pe nga kan du chin kan pui na tiang khang kan soi sa thei ki chuan column le tabular form an ni ta ka chuan in column le row tina an siam ani hi column hi ran ni phaya heng zong hi tiang bokin row an ni thale char chawa row le column te in to na apiang hi cell tia kawani khoi lai po hi click ila ki king zong hi cell ti ni cell alo ni chuan column 2 a b c d in a display ya chu ti line available row zong kha 1 2 3 4 in a display area alo ni chuan kan click na piang hin ming na nei chin ta ni chu Microsoft Excel a chuan lo ni ta sila tu na ka click na hi area ming ni ta ke gen an soi chin a chung lama hian f column a oma chu ka click na tak chu available row number 7 na umbo alo ni chuan hetlai chu f7 tia kawani ta po han click le taila g5 ani le mai column a chuan g column a oma row a chuan row number 5 na ti han g5 helai click taila d4 helai click taila b4 helai click taila a3 te han kan click na piang hian ming ani zel alo ni chuan kan click che khan he tlaya hen ka na kha alu soi ta zel mai helai name box tia kawani ki lai ki g6 adang kan click le chen d6 ka click map kina ang click na piang khan ming ania chu ming chu name box a hen abo in display zel ti kha shape tu ni chu engpo ku thak ta ina okay formula kan zame mo bil le pe puntir po calculation lo khoi te na thu chot jimo po ki ta hen lam solve zel bo ki formula bar ti ka wani bo ti ang kan soi chong kan soi kim fix sem hek lavanga ti chuan helai pay name box le formula bar om je chu kan chet tu na ila tuna azau zia column tam zia row tam zia row ringot po ni le na row thak tham chu tiang khopa worksheet zawa chong kan ta ni thil tam lu tuk mai report thui zau lu tuk work me calculation sheet zong ta hen ta vek se kan du lai ta kha row ngatin han zong chin taila ngen mu har de ta kha um chin ta chon name box atang hian kan zong le thei en te lan thil kan do chin che ta khiawa chu be formula chu h59 lo ti taila h59 kha zonga hetia roll ai chuan kan do shet lok to le azon ol na tu to thil kan do in ro man to sa ni chuan h59 di kan name box a zo kan han chu ta lo maya kan enter pop chu mun a chuan shoi khat not mai ka he ta en h59 a kan chu khanot kan click na piang hian bing an ya chu name box a aron display ya ka ti wal khan name box a chang zo ko hian kan du kha kan zong le thei ina ni chu alo ni jong kan soi ta sa row chu exam nge oma column chu exam nge om ti kha kan soi fi chu mi ka soi ma chu na noi lam hi kan soi lo ma tuna heta error ka ko tir me khelai phi hi status bar tia ko ani status bar chu mi ti fi tur chon ti hian ti china ta hen one ka chuwa a noya hian chu kan chu le a hemi te pati hi o 3 po chu te lam hemi te pathumi mouse khan kan select tan ti hian
status bar chuan nge lo so le enang heta average so a count so a sum so bo ani chuan 1 2 le 3 te average to true ani 1 ania a sang no la 2 a sang le no la 3 a sang le no la 3 tam fal 1 tlem fal 2 ka lai average in exact vel ngen ni le ti kan select che kan dan average of so true ani true ani but ni here ka voi thum tai la pa ka chuak che che ti chon count da lo le bula hian exam nge account an vai ken pathum an ni 1 ani 2 ani 3 number pathum an ni ka number za ta kharam count le che chon asam abil khom kharon so ve ta hi hian an vai bel khom ken paruk che chen ni rom ti ve buk ti khan status bar hian average te numerical number ani chuan average te account za te azat te a digit za te chung zong bel khom chu aron so ti na ni chu ti chuan ka soi tum ka soi chiang le tuna hian a cell ma sa bela a1 ak tik ta ni rawh hi exat fa ko nge ti kan em tu ta ni ti chuan kita click chung khian in keyboard a khan control in petanga ti chuan arrow kha achung lam hoi atoi lam hoi ding lam le vai lam hoi kha oma ta kha atoi lam hoi down arrow kha han taula control me chumin on kan me che kan a mom ta da kan chuk ta ni ti chuan rawh za chu kan hu thei ta ni exam nge le khi 10,48,576 on tina noi som sing ni sang riat zanga som sel le paru ki rawh tina chauh le don te la rawh la kan rawh chuan rawh noi som chu kan rawh chauh ngai don na voi noi som chu mouse kan rawh la ngai don tina ani chu ni leng bon kan rawh zawang emo ti pe dan chu ma chuan azawin 3mm chu ma chuan kan chuk thlang tu yang che kan chauh le tu ina ka so yang control tho ani anga kan chuk nan kan down arrow kan manga opposite chi up arrow ti kha a chi pa chauh nan kan mang le ti khen anga ya bok a1 kan um le ta ti na ni chu ti chon a column lam pang ve thung hi exam nge ti en don tai la so ta kan khan a column bi chu a b c zhlawhtling ani phota a dota z do a b a c a d in chan le ti khan zhlawhtling a phi lenga dota b train in chan lenga b a b c b d ti khan c in chan zenga alphabet zong kha in reverse kual vek chuwa chon a thui phei hle don ti kha chiang ring mai ni chuwan all sam dewa a to ber va phei tan kal kan so ya control kan betanga noi ber chung nan down arrow kan manga chung ber chau le nan up arrow kan manga ding lam pang a to ber extreme right so mi column hlap ber thleng makal tur chuan control le right arrow ding lam hoi zonga arrow kha keyboard mi kha kan met vele thunga control le right arrow eta door many to ber xfd alhuni chu mase hi roman number ani lawa roman numerical ani lawa number arrow a column hi exam nge ti han chu kha a thei lo ni chan chu alphabet ho in reverse kual kan nia chu wa jang kong dangin a column hi exam nge ti kan chu da mase khi ringot po ki zone ani thei ni last column kha nge a column ping ti tai la xfd ni me te ki in chat pe sim ching chu ngai amero chu azat ang zong khan column ki exam nge ti tuna en kan tuma helai apia ber at ber ro pe na han control le right arrow kan manga amun ngai le man khan opposite che control le left arrow kan mang le mayam ti chuan thil pakhat ti hian kan ti anga ta wan ka chuanga apia che ta chu ka chuang apia che ro pe nan te khan tap keyboard tap po ka kan mang thei ni chu po ki chut kher po ngai lo thil sim hi hey kan du lai area kan select don chon ti hian kan du lai kan va select mai chu thil select je chu nia kan show mek to ma se excel hian thil select dan chi dang le dewa oma rawh lo select don tai na ite kan select page hi na kha hey a sir chang hian atang a chang hian thei hian ko tir de khelina ite kan select chon so mi a to per xfd thleng kan select thei a fa ina ko zong kan select thei bek men ti hian chu ti ang bokin column wise ang bo khan atang a changa foya ko tir hian tir kan han select che kan khu ta a to per row number noi som sing ni sang riat chung khleng khan a select khavek ta ko kan ko tir hian so te chu chetai la alo ni chuan helai one le chu ka chut thei hi fein ko tir ta ina a to thleng xfd thleng ti han select thei ti na ta chuan thil pakhat kan zep zewanga khiti kan select nuwa khian
cái cái màu xì lâu em là hết à field tiêu mình hết thì tân lụt tay là hết en series thì cần mua series dia kan du hian rows tiang kha kan select anga ti chuan kan chiar phei don ni uan atang kan chanam stock value eng ma da ngai nam chu mi chin chu ti ngai lo ato thleng kan du ti chuan okay kan ti phei don ni kan automatic in 1 2 3 4 in so mi ato thleng kha a in da phei vek automatic in chuan hei ai select mek buka allow in select chuan mi china ka soita status bar zu enang status bar chuan average alo sort of average chuan 8,192 nia account za chu 16,384 ni allow ni chuan column keng za mi om ta ang le account zung za thi sing khat sang ru za thum som riat pali column a om tina ni wan changa sing khat sang ru za thum som riat pali ka bel ta veki la ti za thi chho don tina ni bo 13 crore 42 lakhs 25,923 ni le ti chuan column om za chu kan lo sheta count ti account za thi ni 16,384 column so om ti na ni chuan a pa phei ve reng ten control le right arrow kan ti ani mo a pi a ber ba na ka 16,384 excel di chuan no tu ta chi ti na ni chu ti chuan kan column nei za chu ti khana chiang ta column sing khat sang lu za thum som riat pali kan nei ti na ni chu le a column ang zong chuan sing khat sang lu za thum som riat pali ni a chu a min chu column a last column ning chu xfd ni khan te po kha kan no le satan lo shata khiaw ila chang le a pi bela kan theya a pi bela pheilia control le left arrow mo le delete le ka ngai ta se hit hian kan po phi chuan rei nang yang mai column sing khat de sang na thleng khan kan select pe ngai do na chu wang chuan hunin min dei do no yang kan ko phei tir lenga vawiin automatic kan select lenga ti khan kan delete mai nen chu le ti chuan khalai kha ga han soi tu na chan chu in tan knowledge ni pi lama status bar te kan soi fia pa row om zat le column om zat te chumi han ti dan dan chu kan soi fia pa ni ta sela ti chuan tiang han du che hian automatic in worksheet pathum hi default in ti hian alo lang ani sheet 1 sheet 2 sheet 3 ani chu tu na han sheet 1 a kan mek he kan du phot chuan kan du za tiang kan hong phei char thei te kin na nge kan phanam tuna vc secretary te kaloni tani local council secretary tingo veng chunga bpl list ay list khatin chi kha ti sang excel khan na kan thona sa khop ta hen thil pakhat ka bate ka save thil dang lo oma excel file thar ka hong le thil dang na dang ka ba save le chunga chona mang thiam tan chuan sheet 1 a thil chi khat sheet 2 a thil chi dang sheet 3 a thil chi dang ti khan ti bo tho tak file sang tam deuh va save ko du ai chuan ti khian file khat chunga hian sheet tam to kan du zat kan hong phei thei ni amang changkai thiam tan chuan heng te hi thil changkai lu tuk ani mi file khat chunga hin thil poimo tak da ta poimo tak ka te khian kan da cheu thei ni ti kha kan soi fia pa ni chu me ni lo heng sheet te kan rename vek thei tian mouse and right click ta ila rename ti lo oma kan lu tanga bpl list po kan ti mayam bpl list chuta appear zo ki aay list kan lo ti do right clicking rename aay list tiang zel kan min kan pe phei zel thei edena sig three na hi bpl list dot chi om te second ti chong kan choi phei no thei kha chiam bok in kha kan du kan size and equal thei vek bok khang lai no le state te kan nei tai la worksheet chang kai dan kan du za kan hong thei ti kan excel file tam tak ba save file chuan file khat chunga hen worksheet tam tak ang chi sang kha kan thok thei ni ti te kha share pa ta bok ila chaw me le ka soita kam khan hei hi tabular form ani ya eng chi po lo ti do ni la all sum mm kan pot zau thei kan pot te thei kan du lai line kan ti bo thei ti chuan Microsoft Excel chu apan thin dan tlang tu chu kan she to bok ang hei list siam nan te ning list ni mo eng list po report siam nan chang kai mm table han siam nan te mpm nan do na ti chuan receipt tour in chi han design nan te ka tin atan te po kan chang kai na apui bela chuan thil calculate na ni thil chhut na ni ti ka she to pot ina chaw me ti chuan rawh te chu kan pot lianin kan pot zau thei ka ti po wa tiang hi ne column e hi lai bi ki lo insert te hi ti tiat le ki ni ya
zau tak lo du taila tlang at hian kan thei mai page maker ka chuan align a kan mouse kan zuk mata kan bet bet kan put zau mai dia booking Microsoft Word at po align a kan ngata kan mouse ka chuan kan bet bet kan put zau mai Microsoft Excel at chuan atlang atang zel nen rawh kan po zawa kan po zin don chuan atlang atang zel dia booking rawh po lo ni ta sela column kan po zawa kan po zin don chuan atlang atang zel rawh po lo ni ta sela si ra chang ti kan po zau mai tlai chu lo zau ni le nei kha lo sha thiam ta khotila ti chuan heng line te khi kan mang tang kai thei te na meu maya kan du lai kan ti bo thei ka ti na ma sela print ta chi ila tuna ni lang ang ki chuan eng ma alang lawang a blank veka eng hi chu imaginary line am mai kha ni kan du phot ta kan mang tang kai thei am ni lu se ni amai ro chu ti lam dan um be thung ta ni ti lam dan ta chuan in kan ti lam tur chin align poi mo chin kan man tur kan te pula te nge tur chin ka chu kan han seleka border kan be border border chu he ta he no mai he lai so border po chu an ho sak pa ki bottom border chop te atop border chop te chip chop te mong chop te veilam chop te ding lam chop te chu ta border kan lo pek po sa po kan han select le no border kan king kan suit le vek thei ta chun all borders and taila a vawiin ni le thung ki kan select chin zo border song ka chu aron lam mai ta chuan kan print huna to the border kan pek chin che hi an lang ve thung ki ka shet ve thung to ni border kan pek lo heng lai chi lo engine ve no si how hi chu border kan pek lo chung chuan print taila blank vek dong ti nan ta chuan he ta changa kan tran chin chan po lu pakhat soi lo ka du ta han thil ka lo design ta ni ka lo finish ta ti der maya hilam pang hi all hut mai ni ta khan pai dei du ta he la hi column select dan ka soi kha atlang atanga ko ti ram chi khan kan bet betanga kan pot pe nga ta hen an right click taila delete kan ti thei about the a atanga ron restart le numbering ska chu so the book in c le d in ka da hian ekena ta hian thil kan lok serial number kan ti name te lo ta se chon ta hian quantity te lo ti taila qnt way ta hian rate te lo ti taila ta hian deduction ta hian total and elong itani rate le quantity in ka la kian column pakhat ta hen ka da le ta ni chu thil pakhat lo ti mai kan ne alo ni chon kan ko tir le nga right click kan tianga insert ani le nei aw ka ko tir na lam pang kha ni ro ti ta ni edina heta ka ko tir chuan akmala ma ro insert ta hemi le hemi in kara ka da do ni chu heta zo ken right click kan tianga insert kan tinga column chu kian lo in ta tu mai tiang bok kan du lo chuan atlang atang bok in right click delete ani le nei chu tiang bok in rawh lam pang to kha tlaya hian kan right click anga kan du chuan insert kan du chuan delete insert de lang kan insert de le atlang atang zela kan ko ti tu ti na ni chu thil pakhat kan share de tu chu align hi ti bo du taila helai line pahni te hi ti hian kan po zoma ki chu thil thala ni lo ve adobe pacemaker po line ti bo kan duin ti hlawhtling kan select Microsoft Word po ti bo kan select anga adobe pacemaker chuan control G group kan ti bo mai ti chuan Microsoft Word chuan kan right click merge cell kan ti tun Microsoft Excel ve thung hian ero chuan ti tho khan kan select lenga kan ti bo na tu chu he ta achung lama mi he ta mi merge and center ti khinia dan kan click top thei emo asira kan du hian merge and center chaw lo po thil nang tam tak kan oma ase merge and center ti en select sa lut kher lo po kan click zero ma line ka chu lo po ani mai tiang zel khan program dang line kan ti bo thin ang tho khan table ni hekle line chen khat chu pai bo te lo wa chen insert be te lo wa tiang khan ti hian kan pai bo thei chu ti la jon chul lo te wa ti sol pal liu lovin line kan lo ti bo tan eng tian in nge kan da le alo ni chon ta hianin kan march to na hnu khaten kan select anga kan va click non lenga in an march le mi ki line chu ron ve me ma se border pe kan italawa kan select anga border ka kan pe mai all borders ka pe la ni me kan select to anga chon all borders an te ti khian ti le ti le dan chu kan kha lo ni chon thil pakhat kan soi le anga
ta hian thu ka lo chu ta ni noi che poi zau ve le do bok te se ta hian Rebecca ti ka lo chu ta ni Rebecca enter kan me hian an next akal de yang at noi alai noi zo ka Rebecca noi a hian ming puya ti lo chu tai la ming puya hemi sel khat chunga thu a chung le noi si kan chu don ani chuan enter kan me khan another row next row akal de sia so wangjon he sel khat chunga thu chung le noi si kan chu don ani chuan control met multop lawin alt me tel to keyboard mi in space bar bu che mi alt khat an tanga enter kan tanga khan sel khat chung ro wa noi chu kam ming mo ya ti kan chu ta ne enter kan met chianga tikhian sel khat chunga thu chung le voi kan da don chuan enter met multop lawin alt me tel to ti na ni chu ti chuan program danga chuan applications danga chuan ti hian athua hi kan select duma center alignment right alignment left alignment ti kan da thei ma se Microsoft Excel a ro chuan achung tia va do pu pick tia va select dum kha ngai lo ba na cell hi voi khat kin click anga kan select ani nei alo ni chuan he ta hian alignment kan khoi chia right alignment ding lama ong ro se ve lama ong ro se center ong ro se chu mai ala ni lo achung le noi zong in among align le achi pa kan da thei bo hi achi a center tak among phang ti kha ni ta se la thaw me introduction chu ang zo ma thil tam tak kan sei don chun ni le nga sei puna zo thei don lo wa chu wa chuan in khang ho deu khanin nei ta se la thil pakhat le chuan Microsoft Word ti nei nang reng bold italic underline jong jong he ta hen oma a area va sei top na implement tu na hen hilai big ke ho he a heading hi kan select a area top ke rong engem te kan pe ta ti khian ko pe me ki area set na nei chu te pok na bul che me hi fonts ka lang thil thar em font chuang ma kan sei te ni chuan a default chuan Microsoft Office Excel kan lu hian a fonts a normal font chu calibrate ani Microsoft Word ni nei so a normal font size to 11 ni calibrate ni chuan 11 ni keng ni ke du horop kan du thang thei tak na software ina by default automatic aram ken na chu calibrate hi font ania chuan 11 hi font size ani thame me kan no se tang kan sei tu ni bo se chuan chu mi kan sei te zarah chuan in lo in en thiam thei non theory le example in ni bo ka bang thil chi ta kan no en kadu pa bo ka bang hei sei tel le tai na hi he ta hian a zoom in zoom out now ma he ta hi tu na hian tan kan phata chi ki asem ta ya ti chon he ngam pang he zoom out na ne a full in zoom out tai la ki 10% ta ni cho alone ni chon heng thei zo na ni thei what is the minimum zooming rate of Microsoft Excel ti ta se answer to 10% only. It's one a center tak a normal zooming rate to 100 ani. It's one a zoom length very exact person nge ti de la that put so le tai la 400% no ni la. The maximum zooming rate of Microsoft Office Excel is 400%. Iteka kan knowledge tu ni tapok se na tin tan ta po sei tu ro omanga po ni se tun introduction na tan chon kan ka kan to anga chuan Excel zero in ni anga in thiam ni ngai chin chu kan lesson tina hian je chauh veka nei khang kha tei matak le uluk taka in lo thlir dap chuan Microsoft Excel thiam tu ra share ngai ho chu akim le tu da kan ngai ni ti khan kha zong kha ni se na an next atang in lesson tak taka kan lu chanam